thiam zirna channel thir tu te in zawa in chi bai ule tun tuma hian na telegram chungchang kan hriat tur pakhat zawna thin channa kan ban soidona telegram ah hian engtin nge mi adu apiangina group amin lo add thin hian in thina chu wang chuan engtin nge hei hi kan ti top theiang adu apiang mit add thei lo tura kan setang ti zawna thina chu kan ron chang don ani ama sain ka channel thir tu ten ka channel te lo subscribe turin ka han som chewa video tha tak tak kan la ron da chhozel don ani ole telegram ama sabera chang kan han hong don ani telegram kan han hong nga hela ya sirami dot pathum hi hetiang hi kan hriat reng tur chu phone a hetiang ong na reng reng hi menu me chuana ani ti kha hriat tur ani ani lo pon line pathum emo dot pathum emo chuan hemi atang hian thil engemaw me chhuat thei thin ti kha hriat tur ani ta chuan tiang kan han click ta nga chuan settings a hian kan lut don ani ti chuan privacy and security ti lo oma ta kan han lut le anga ta hian privacy hi lo thlata tur maya anhoi berahan groups ti lo omani hei la hian groups ti ta ta hian kan han select anga chuan who can add me to group chats ti oma ta hian everybody kan da chuan adu apiang in mi zong zong in min add thea my contact ti kan da chuan kan contact mi te chi in min add thei ti nani hei hi group min add tur min add thei tu tur telegrama kan siam dan anita ni ti chuan hnuaiah hian add exceptions ti lo leta hemia hian always alo ti le never alo ti ta ni ta hian engeni min add thei tu tur always alo ti chu engtik lai po min add thei tu tur kan du kha ta hian kan add user ti atang hian kan add thei ani tin never alo ti boka never ti hi chu engtik lai ma min add thei lo tur kha add user ti atang hian khating chi kha kan add le thei ta ni antinan kan contact bi ka po min add tura du bi tu emo pakhat emo chau kan nei chuan my contact kan ti hnuah po hemi never alo ti hian hetatang hian kan du hi kan han select le anga ti chuan khang ho khan khate heta kan select bak zong kan contact list zong zong kha kan select anga add tura min du chau min add thei tura kan du chau kha kan select lowanga ti chuan add user atang hian chu never alo ti hian kan da vekanga chumi zo a chuan hela ya chunga tick mark hi kan select anga ti chuan kan contact mi chawemo kan contact mi a po kan du bik te chawemo khan group amin add turin katiang khan a set thei ta ni chu ka channel thir tu tenin lo tangkai pui ngai ka beisia video te lo like a lo subscribe turin kan som chewa video dang tangkai tak tak kan lo ron da zel don ani